tuna Tripura state chunga umta Mizoram dep Lamtlangram sakhan le longtoroi vela hian palian Lal Lalsuthlaha hi kumsang khazariat somli pathum thlasiklai vela apa lian tura athi nu in alal chana alal chung hi re lote ni ma se Chhiarthama Mizo Lal Zinga British Sorkar-In a op India ram chung run masaber tu le British Sorkar-In Mizo kwalu chila abi Hmasak ber ani awangin Mizo chanchin ziak na ale British India chanchin ziah na aming hi alang phangat ani Lalsuthlaha thla tu te Mizo te hi khochak Myanmar ram achang a tuna Mizoram lampana an ron thlangtla khian Luseila zamwa ka thla te zinga chia luikan masaber paliana fa te chuan poiho laka zom umlutuk an ni lo nan kholian tak insang thum lai khwa a an chal dungtlanga an in hlom khoma lal pathum robwara huliana le bul puyaten an opa hei hi Mizorama khopui ding masaber ani a palian lalte an ropui hun lai ber ani palian lal ram hi sailo lalten an di bralta ka wangin dungtlang atang hian an in chendar ta a chung in chendar zinga bulpuya fapa huliana pol te chuan thlangtla zelin chipui tlanga kumsom ni atanga somthum vel om mun an khwara amairo chu sailo laltene nanin ngei lo wangin huliana fapa pani tuwanga le lal chungnunga lallain sailo lal pui thangan aron runa tlom zoka an trana wangin tuwanga chuan munpuya swak puila la abela anaw lal chungnunga ero chu hil tipar Tripura a alu thlathung ani lal chungnunga hian fapa pakhat lian tura aneya lian tura hian fapa pani wantoya le Lalsuthlaha te aneya anni pani thla te hian kumsang khazakwa somnga paliya lalban nu thleng khan Tripura a sakhan tlang le longtoroi vela hian mun an lalwa ani tun thleng hian an sul nu po mu tur ala om kachubari khwa arun Lalsuthlaha hian apathi nu loka alal atangin aram lo chin bul loka Manipur khwa kachubari chu run tumin a in buat se ngala kumsang khazariat somli pali April ni som paruk zanlaya mi zani vel shwain kachubari khwa chu arun thuta mi somni pakwalaya thata milu somni ala a sal paruk ahon boka chuti laya British Sorkar munpui Calcutta in an lo shat chuan an thinrim hle a Lalsuthlaha chu reng lal hnuaya mi ya ngain achunga ro reng ngal turin reng lal chu an ti ngala ma se he reng lal hian Mizo lal te chu be an khir thu le ama thunun thei an ni lo thu a sha tir thunga Calcutta a thunei tu te chuan sipai chakna manga Lalsuthlaha chu be mai an rel thuta ani ti chuan Captain Blackwood chu Silhet Infantry Company shwaya be turin thu an peta a Captain Blackwood an Lalsuthlaha aman Captain Blackwood chuan Silhet Infantry Company chu shwain hemikum vek hian bepui an thlak ta ngala kumsang khazariat somli pali December ni liya Lalsuthlaha khwa an lu thleng ta a hetia har salu tuklawa Lalsuthlaha khwa an lu thei chan hi heti laya palianal ramisingan kong ako mu wang le renglalin atran pui wang ani sipai te chuan Lalsuthlaha khwa chu an hwal chhuak ngal veka an tam tham em awangin Lalsuthlaha khwa te chuan lo be emotum na an nei ngam lo ni in alanga engtin ma tilovin an lal thupek an ngak top mai ani Captain Blackwood chuan in pe mei tur le engtin ma an ti na lo tur thu palai mangin Lalsuthlaha chu a hria tira a in pek lo chuan a khwa chu haldar veka an vo ngal bok a Lalsuthlaha chu rem thu soi turin alo chuaka chu Captain Blackwood hian alo man ta ngal ani arwal hian aral do pui midang paruk an man tel ve ngala amai ro chu heng mi paruk te hi chu akhwa te ro rel na ma Sorkar-In a chhuah le vek ani kachubari khwa arun chan Karimganj in thlang lamram adep na lama British Sorkar phalna in Manipur lal chungkwa ami Jibo wanjit le auna param sing te chuan meitei khopani andina heti hunlaya Mizo teram noi lama lo lang zeu thin dang tura British Sorkar wa manna ani awangin Lalsuthlaha hian noksak ati hle a chuba ka
apa thlana tartur milu angai awangin milu tartur zonnan meitei ko pakat jok kachubari hi arunta ani achungthu anre laya athiam thu soina chuan heng manipur lal fa de hian manipur lal thuthleng an inchua anni pani hi chung nun jok du ve ve anni awangin kapa hi sumle mishing lama tranpui ve turin an soma ma se kapa hian chung ko thela indro chu tha atilova an somna chu aniala an thin rim chuan kapa hi an soisa a chu chu athi puita ani milu tar tur zonnan kapa soisa tu te khwa kachubari chu karun ani ti in asoi thung achandang ni thei oma lang pakhat chu Lalsuthlaha hian British Sorkar-In phuba anlak arin lo wang ani thei kumsang khajaria somni paruka silhet bengali thing la ho chu Lalsuthlaha una pa wanto ya chuan athat chiama hemishum hian chuti laya silhet district of tu chuan wanto ya nena indem na siam turin mi pathum atira palai pani chu wanto ya hian alo shenga ti thainan bengali lu anlak te chu a entira pakhat chu atir hong le a thunei tu te chuan sumin heng mitang te hi an tlan chhuaka engtin ma an bo zui lo wangin Lalsuthlaha po hian kachubari khwa arun hi ale le omlo tura ngain abeita ani the thiam lo chantir ani kumsang khajaria somli pali December thla ve khian silhet khopuya district ja chhauma a Lalsuthlaha chu din tir ani a zamna engma ane lo rural tu de chuan tamchung lungin tang turin thu an rema he bengal sarkar po in apompui ngala he achungchang an rel dan hi diktok lo lai omnia soi ani session judge Mr Dempiarale silhet district magistrate Mr C Topate hian thiamlo chantir an tumsa shimshima shimlawa chu an tumlo ni in an soi achungchang hi regulation act of 1829 anga rel ani thiamlo chantir ani nu hian silhet khopui daya zamindar alu amzada huan ina anda a heta omlai hian a fapa ngur chwai lawate nu ba chuan an tlo chhina an ompui chin Lalsuthlaha lansar bik nate Mizo Lal Zinga Lal Ropui tak tak khwale tui channa na ma ni nun ngei po hlan ngam verify takama ni lwa chinram en kol thin an thi nu po a changtar thetin lunga nungreng tur te zinga Lalsuthlaha hi alansar bik na tur a oma chung te chu pakhatna waisen taka British Sarkar opram Mizo Lal Zinga run masaber tu ani pani na Mizo na thlak lu sei housing a Tripura ram lo tu masaber lel chungnunga tupa ani pathumna British Sorkar-In Mizo Lal Zinga damchung lung intang tura ashem Hmasak ber ani palina Mizo Lal Ropui Zinga mani khwale tuite oprei lo ber ani pangana Mizo khwa British Sorkar-In abe Hmasak ber chu Lalsuthlaha khwa ani ahun hunung Lalsuthlaha lung ina atan nu hian a chanchin hi hriat zui ani talova lung ina hian a thi ni a hriat ani Lalsuthlaha hun chung hi kumsang khajaria chom pathum atanga sang khajaria chomle pali vel ni in alanga hi swal lutuk lo turangai ani ama hi ma niram humdu wanga nunchan masaber ani a hetianga British Sorkar-In achunga shemna an leka wang hian Mizo Lal dangte po in ama hi an rin lo pha in biak emo in rem emo an she pha hle ani he hian Mizo Lal Zinga thui takin ngong po ani